Pu Dar Ngaihthanga Vaphai thil tawn ngaihnawm leh mak tak mai kan ngaithla leh thei dawn e. Upa ten thil tawn min rawn chhawp chhuah sak thin hi lawmawm hle mai. Tun ei lo ngaithla ang. Pu Ngaih chibai le. Aw nang pawh chibai le. Hei inkawm na hun tha kan han nei leh thei a, dam tha lo chung chungin hun awl hun tha te min siam sak a ka lawm hle mai. Aw kei pawh ka lawm e. E lo dam tha zel tur khan hmasa in duhsakna kan hlan che maw? Aw. Chuan hei i ka inkawmna hmasa khan i sawi tawh tho va marawh chu sawi zawh loh i sawi tlang loh kha i lo la nei a, i lo mangnghilh deuh va. Aw. Ham atanga mei eng mei alh nasa deuh in hmuh chanchin kha tlem azawng kha chu i sawi tawh a, khamiin a zawm chhoh zel kha i lo mangnghilh hlo kha han sawi chhunzawm leh dawn mi le? Awle. A ni e, khami kan thlam atang khan kan hawi thla chu mei eng hu eng pup mai hi kan hmu a. I lai tih chu lo vah ni bawk si a va mak ve mawle kan ti a. Tichuan kan lichin a tai ta kung te kha a zar chawp khan a eng kual vek mai a. A tu zingah ka zu kal a, mi then la reng reng a awm si lo a. A va mak ve. Tichuan kan nu nen na thlir thla kan nia maw? Aw. Tichuanin a hnu deuh nge kha kha chu ka lo chhinchhiah lo a, thlang deuh kawi khatah khan leilet mi pahnih hian thing an zai a, Ṭiau kamah hian. Chawngtui ram lam an riak a, chu chu zan khat chu Aw, ka mu tur zawng khan kan lo mawng atang khan eng hmanhmawh deuh a lo kal hi ka hmu a. E, chu mi te chu thlam a lo kal an tum aniang a ka ti ka lo nghak a. Chuan an lo kal chu inthlam ah kan rawn riak teh ang an ti a. E, riak ro riak ro in peih te chuan ka lo ti a. Tichuan kan han inkawm chu kan ral lehlamah hian eng hi a kual a kual mai a, kan hlau a an ti a. Eh, hel ho chu eng chu mawle ka tia siam thu hian maw? Hel ho chu an ni dawn lo tih chu ka hre sa tho va. An fel lutuk, chhun engah hian kawng hi a infel lutuk a, Tichuan zan an kal mai kha nia. Naktuk zingah aw naktukah kan en chiang anga hnu hma kan hmuh loh chuan khua kan hawng daih ang an ti a. Tichuan a hnu deuhah khan kan khua atang leilet a kan naupa te nen kan chhuk a motor ah hian siamthu ang reng deuh hian ka sawi a. Kan naupa chuan, A kei pawh ka hmu alawm, a ti a, engei tih a ka ti len ka deng a, a ti a. Aw. Chuvangin, a engemaw deuh te chu le a lo awm ve pawh aniang chu, keini hmuh bakah an mi pawn an hmu ta maw? Umm umm. Pathumin kan hmu a nih chu eng chu. Thingzai chu lavin inthlam an rawn riak daih tihna a ni maw? Aw. Eng pawh kan chhing a bul hnai chu eng pawh kan chhing am lo an ti a. Aw, mak ve hle mai a tiraw? Umm, chu eng an hmuhna chu fur tui len ina a hrut thak si tho khi a nia. Umm. Ṭiau kuang maw? Umm, umm. Mak An kual an kual mai an ti a. Eh, anmahni eng eng chun kal kual ve tho tihna a ni maw? Aw. Eh, a ni tak. Kan hlau kan lo chho an ti a. Um, um. Chak deuhah loh phei chuan mei eng pawh kan chhing am lo an ti. A ni tak chu a lo awm ve em a nih chu. Um. Ramhuai thawm hrim hrim hi nangmah hrim hrim hian in kha in inthlama vel a mi lo kha hriat dang i ni em? Nei hran lo a. Umm umm a nih tak chu. Tin, thuhnu deuh hlek tun hma chuan chu kan thlam atang kan hmuhna Sairanglia te chuan eng hi meizial chen vel hi. Tuiah hian a kual zung zung mai an tia kan nu leh kan pa te hawn maw? Aw aw. Hal hma deuh atangin an thih an hmu thin a, Chawngtui nu leh pa hian. Mahse kha chu an rin dan chuan saphai lampang lunghlu hmuam an ngai a. A rei pawh rei tawh chu chu. Aw aw e, a ni maithei ni. A nih loh pawn chumi li veka in thil hmuh te nen chuanin a li neitute pawh awm te pawh ni ve maithei. Ni ve maithei e. I heng laiah chuan li thuk ber a nia maw? Aw. Li tha ber, sangha pawh an duh khawp mai. Umm. A enkawltute pawh nei ni ve mahna le. Umm. Tichuan Ramva lam tang te kha kan tan tawh mai dawn a ni. Aw pawi lo aw. Nangmah mi rawn zawt dawn nge? Tikhan sawi sawi tlang chho nghal mai rawh. Aw. Tichuanin kha tun hma kha chuan kan lo naupang deuh a maw? Ka pa kha chuan a nei tho a buai hma khan kan ram vak ve hman lo a, tichuan buai hnuah khan kan khua chuan a nei hmasa pawl kan ni. Ulhbun mal kha lei leh ta a, kei chu ka hrisel lo va, lei hi kan let thin bawk sia, ka ram vak tlem. Tin kum thum deuh thaw ka kap loin ka hria a. Chumi hnuah hian malsawmna chu ka han dawng ve zeuh zeuh a. Aw. Tichuan, thang pawh hi ka pa kanna tel thin hi ka nia. Thangah te hian number kan pe kan pawt leh a maw? Umm. Tichuan kei chu sa san em em pawh hi ka nei tlem zanah phei chuan ka chang ngai lo. Aw. Ka zan nei a. Kan intawng leh mial thin a. Sazuk patuai phei chu kan hnih thum deuh a, a changtu kha maw? Tikhan kan hotupa khan midanga pawh a chan ngai loh nah khan a chan thei a tia, kei khan malaria vei ka na ka chak si lo a, ka lo awm ang ka tia. Ka lo awm ta. An ran zin chu a lo chhuak ta. Ka lo kap a. Hnai te ah hian a bawk a. Kei pawh kah nawn leh pawh tum lo in a thi paih ka tum mawle a hrawk ah hian. A lo duh aw zawng lo mai a. Na mahse a hmunah chuan kut ka thlak zui leh thei tho a maw? He a kan lawm tlang khawp mai. Sazuk patuai chu maw? Aw. E va lawm awm dawn ve le. Tichuanin tum khat pawh kan u kan pa te rual hian buhchikui pain i ram vak ngut A tia kan kal ta pathum kan nia. Chu kan thianpa khan a tuitling kha nei a, kan riak dawn sia tia kan inah kan kal chu a lum tawlh tawlh sia kan rui tawlh tawlh mai a, kawngah te mah kan mu kan hmai zah si. Tichuan a hmun kan thleng dawn chu suiah te kan insiah. Ram vah dawn lo chuan an hmai zawk bawk si. Tichuan ka chhuak ta khi ta Chawngtui ramah Mausi lamah lui a ro si a nei thla tawp hian nia. Tikhan lui dung ka zawh a, lengkir sete hi ka kai chho va, zukpui hi kawr kawr pangah hian ko ah hian a lo ding a. Kan kap kha ka lo hruh ve bawk a, ah savawm lam chu ni sela min an ham hman mai thei ni. Ka awmna khan a rawn ta ta. Tichuan a kawchhung ka hai kha Ka hawng ta khamah chuan khutah ṭiau a, kan thian pakhat kha kan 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 hawn tir a, in lam mi han punin a han kal ta tukah an rawn zing kal a, tikhan hawn pahin kan chan a kan phur hawng a. Chu chu zukpui a nia maw? Aw, a lian viau lo maw? A lian viau lo, a puitling pangngai. Aw aw, a nih chumi i kah lai vel chuan i la rui tho em? Rui deuh hlek. An an awm dan a danglam riau dawn nih chu. Aw e, chu kan thianpa kha fiamthu thiam a nia, a inah pawh chu a farnu nu kha hmeithai a nei a nei thin hi a awm a maw? Aw. Kan pen dawn te chuan tlaiah lo leng rawh aih a tiang a tih te kan fiam a tikhan a a ti tak tak ta. Kan thian duh chuan kan dawm sak alawm a thingpui dai. Eh va nuam duh dawn ve chung lai hun chu a ngaihawm ve duh riau dawn chu a nih sazuk engzah nge ka ang. Sazuk hi engzah vel nge ka ang? Engzat a? Sazuk hi engzat vel nge ka ang? Sazuk chu a pui leh a patuai leh a chal deuh kha chu ka aw a ni tlat. Pahnih a nih chu ka chu. Umm a chu kap tam tho lawm. Kap miah lo te pawh an awm aw. Umm kan ram A hak lo lutuk a maw? Aw. A chahna tur awm in kawh hmuh pawhin kan hrethiam mang lo va. Umm. A nih leh, hei sanghal tih vel te hi kap ve nual em? Kap nual lo. Chawm paruk vel a mi ka kah le. Eh, chui kap tho lawm. Umm. Nghal chang lampang te hi kap em? Nghal chang pakhat chu ka kap. Chu chu in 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 i chhui nge i kap det nghal tawp nge? A, kan lo ah hian a chhuak thin a maw? Bial ah hian. Kan hriatthiamna pawh a ke zung kak khi min an awk bung aniang. A bul a, a nem ah chuan lei nem ah chuan a hriat theih khawp mai a, bul a kan ti mai a. Kum thum lai hi kan buh hi min khawihsak thin a, tichuanin kan phai buh seng kha kan zo ta a zir tawp nia. Chu chu naktuah ka lo hawng dawn nia, ram dah ka duh ka tia. Kan nuin ka lo riak ve nga tia. Tichuan kan hlawhfa ho kha chu chuan min hawn san zet ta. Kan nupain kan riak ta. Ka han ram chhuak a, sahnu hi vang em em mai. Chhunnu rah hi a tan huna chan chanah ka tiat chhangte ka dawh a. Ka chhuah Khua thim ta ngial dawn a, thawm vang awm si lo. Kan hawng tur kha a inti nge ka. Ram kan lo vah thinna pawn bawk a, a sawt tlat thei ang berin ka kal a. Ram ngaw chhe te hi awm a, tah chuan an lo tla a. Ka kan hmu kha a len let tet pawh ka ka hmu hman mang lo. Kap kha hemi a lungbawr a hnungzang pang maw na? Hlauh mai a luma kawr kawr te ka mah hian. Tichuan ka kap nawn ta, a tal lem chuang lo nan fimkhur thuah ka kap a. Tichuan a til te chu kan paih a, a sum ka teh dawn a. Ka kawi let thei lo. A lian nghang a ni maw? Aw, a lian. A a ram a zawl deuh bawk sia. Umm. Tichuanin a a ril ka hai dawn chuan kan nun a hlau ang tih ka ring si. A tlai ve tawh si. Umm. A sa awh pawh zan khat te chuan riah thin si ka ti. A ril ka hai lo va, ka hawn san ta. Kha kha December ni 15 vel a nia maw? Umm umm. Tichuan ka tukah chuan kan nupa hi han phur ang kan ti a. Ani chu em a lo nei sa, kei chu Buh chi phurhna bawmrangpui hi a awm a, kha ka phur ve bawk a. December thla ni che a vawt awm se kan tia, thingro te kan fawm khawm a, kan pawm chho a. Ani a ril kan hai chu, a ril kan hai chu a kaw chhung kha lo la lum. A va mawk ve. Lui te kam a ni bawk si. Kan ti khawp mai a. A thin phei chu kan paih elaw? Aw aw. A man thei deuh tlat, a lum ur kha maw? Aw aw. Tichuanin a sum chu ka sum sarih chu a tling lo a, a kan thiante ho ka sum tir chuan a then chuan sum sarih leh zung hnih te sum sarih a hmang ten a awm a. Sum sarih ah ka ngai mai. E, a lian em bawk a nih chu. Tin, a thau. A ril pawh hi a lang lo, thauna bawh deuh vek. E, va tui dawn ve le. Tichuanin a zakah ka tan a, hmun thumah ka tan a, kei a lu lam kha ka phur ta. Ram chang thel a nia, chhuk zawng a nia, kan han phur chu ka hawi thei lo. E khai o. Ka bo, kan nu ka bopui. E khai. Tichuan tlem kha kan la thenah kan nun thawk ta. Chhuk zawng chu ni lo sela chuan phurh chi hi a ni lo. Thlam kan thleng a, tikhan kei kha ka han kal leh ta. Kan phur chu a hma ka phur ai chuan phur a nuam deuh. E, tikhan kan nupa bel hi thlam nghet a ni bawk a, kham a bel vel te hi kan dah a, ui awm lem lo hi maw? Khang te khan tui kan chhuang chho a. A hmul kan tia kan pawt fai vek a. A, chaw ei kan peih chuan dar 12 chu ri. E, in bo rem in nupa khan. In bo rem a? Rei lo. A, kan vah thin nan nia ka hrethiam ve mai a maw? Ka hawi thei lo vang a rit lutuk hawi thei lo ka nia. Bu chu bawm rangpui khan a hnawh ta nia, nghawngkawl dik tak kha kan nei lo a, chuanin ka phur ta hnam ang hi kan siam a. A thenah chuan a hreh awm a, a thenah chuan nuam dawn nih chu. A nuam, a nuam a ni mai. Hrehawm lai chuan maw? A thau chiah, a rim chhe bawk si lo a. Tin thum chu kan thlam ah bawk chuan kan upa nen kan riak a. April thla Good Friday hi dawn hi a nia. Ruah hi a sur a, ruah sur harah ka chho ta. Ka ram vak kha. Lui te kamah hian ka hmu a, kan kap kha tut ta lo. Tikhan ka chhui a ruah sur kha hlauhawm si. Kan han hawn san lawk a tu zingah ka thian dut nen chuan kan kal, kan chhui. Aw kan chhui pawh lo ti phul zau vak lo hi awm a, ram ruamah hian leivawk kungah hian tah khan kan pawng pahimah ka kap thei lo a, lehlamah a tlang phei kha kan kan tlan khalh leh ta, ka lo kap ta kha kha a kan thian dun a kan ah pawh khan rit ka ti khawp mai a. Thlam kan thlen a, u hnar hei i rep mai ang, duh leh a hring ei tur vawikhat ei haw nila kan hahdam ang chu mawle ka ti a. Ani khan tlaiah khitah kaipui lamah kan kal ang a, mi zah tur ka hmu mai ang a ti a. Tikha a han kal kha hmu bawk si. A hring khan ka nun phur ta, chu chu a hrehawm khawp mai. Mahai mel a mel nga zel a nia maw, chho zawng hlir tilai ne, puan thuah ne. An ni phei chuan ti uih vek alawm. A nih chu. Kei chu kan nu a fel a, choka a riah hnawh ta maw? An ti uih lo. Hmanlai Mialnga chu a thui viau ang chho ah hlir leh nghal phei chuan maw? Chu chu le, tui pawh awm miah lo mawle. Ka khai aw, han rep fel diam ula tha mai tur kha nia. Thlam kha, kan thlam kha keiniang pate tawng lo hian a sangin kan sa maw? Rep te chu awl deuh mai a thingtlawn pahnih khama tul a rep mai tur a nia. Rua pawh kan nei tho a chung lai chuan. A nih, in nupa khanin sa kha in kap tawh em kha? Kap tawh e. Khang te pawh kha a lunglen thlak mai bakah a ngaihnawm viau dawnin ka hria. He a tlawm ngai a, kha pawh kha Hmafuan kan venin kawng lovah thian pathum khan nia kan kal a, a short cut chi zawngin sana kan ti bo mai. Kha kha ramva pan i va zawng teng ka tia min zui a. Kan nu chu sa kap lo mai mai, ramva theih deuh lawm. A pa riai maw? Aw, mi min sawi chhaih a, chu border ṭiau kam mai kha ni sia. E, nangman awm tawh suh, misual an hlauh awm an tia, chumi chin phei chu zan lamah phei chuan ka hruai ṭhin alawm. Umm, zan sa ve nah maw? Aw. Ka bul hnai a kawm tir a maw? Umm. Thu tlang meuh lo hian. A va pa ve le. E, a huai pawh huai. Umm. A nu te pawh mi huai lutuk hian a sul a nih chu. A nih chu. Zan sa channa ai hruai chuan hriam a ti ngai lem lo va maw? Ti ngai lo. Chutah a lo thu ve mai mai a. Chutah a sang phei chuan a bul hnaiah kan riak mai. Ram pai lei lengah tha lah chuan maw? A nih, in nu nena in chhuah hian sa hi engzat vel nge ka ang? Nge ka kap meuh lo. A lawm thiam ngut lo maw? Lawm thiam ang chu le. Ner an chuk nasa thin a lo. E, kha kha ka rin darh vang ania. I sawi tha duh lo tlat mai kha lai chho kha sakhin kah lai vela in lawm dan vel kha maw? Aw. E, ka sakhi kah pawh chu ka lo hmanhmawh lutuk a. Ani chuan hnungah pawh thawm a rawn awm a tia sakhi hur zui tlan an ni mai thei. Ka kah mi kha nuam nia maw? Tikhan ka ka thawm kha ring sen a rawn pawh ngam lo a. In kal thlak khan a lo chhuak, kawng lai a lo chhuak chho tawp tihna a mi? I e, chu ram palei leng kan kal kha a thawm kan hria maw? Kan ding a, tichu a nu kha lo chhuak ta, ka lo kap a tlua. Hei chu ka lo bawihsawm hma lutuk mawle. A hnungah pawh thawm chu rawn tlan ti nan mi rawn pawh ngam ta lo a. Umm. In nu lawm lutuk chuanin a rawn pawm vel che em? Pawm tep a ni. Umm. A nih chu mawle. Nupa a sak. Hmanlaiah pawh hian nupa a sakap hi an lo tam lo. Umm. Tichuanin i thlama a nghah a keimah ka vah hian kap zeuh zeuh bawk a. Umm. A nuam duh dawn em mai nupa chiah a han ram chhuah sa han kah vel chu maw? Umm. Han inpawm vel ila e lawmawm dan kha danglam lutuk dawn a. Chawhmeh tan ten a lo tha em alawm le sa chu le. Ni chiah e. Ken ka awk a maw? Umm. An in silai a pu a, kan hawng ta. Sana pawh chu kan zawng zui lo. Umm umm. A hlim awm dawn lutuk a, in vang lai hun te nia, chung lai chuan in la tha laiin, in la nu laiin la tlangval ngei dawn a, in kum la tam lo dawn a. Kum sawmli bawr vel kan ni ang a. Umm. Kan la chak. Aw aw. Hei nakin lawkah chuanin in kum a lo upa ve telh telh ang, in la ngai ve dawn chauh chu nih chu. Umm. Tin, ka hah em em pakhat chu maw? Umm. Zoah khitah tlan bulah khian sakawr kan thlah thin a, kan dah a, ka han kan a, ruah hi a sur a, kan sakawr nei bi sakawr nei inkawm ho khan nia, chu chu ka khalh la. Ka chhakah hian sakhi hi sakhi chal hi a awm a, kan kap kha tlan zat mai a. Ka han kal chu a sang lian tur kha a lo hlu a, bawng emaw ka ti lawk a. Kan en chiang chu a lo ni lo va, Zo Sakhi Chal Lian hei kan khawpa Pu Sap Bela pawn a lo hmu thin a. Sazatia lawm a tia. Tichuan Leipuia seh mi pahnih khan awm a, ka han kuk a, an lo kal si lo va. Keima'n ka ak ta, Burma but thawl lampang hi ka bun ruah sur bawk si, lei rim si. Tin chu le ka thlen a chhuk zawng hlir a nia chu pawh. Sakhi chal lian deuh mai Zo Sakhi zang ha an tih ang chi. Society ah khan ka buk ang ka ti mahse ka berh chhia mi dawr chhung han rah kha ka hmai zai se ka buk lo buk ka chak viau na. Ni tak chu chuanin saza vel pui kap tho ang tiraw? Saza hi ka kap lo tlat. Aw aw ni tak chu a. A sa sa ram vak vak lo tan phei chuan sa hrang hrang sa chi hrang hrang kai har ve maw? Umm. Tin pasal tha ni tur tak tak chuan hrisel te hi ngai a maw? Aw. Lui kal lampang chu i uar ang tiraw? Lui kal a. Aw. E uar lo. Len deng zeuh zeuh hian mai. Umm umm. Bawm phei chu vawi khat mah ka vawm lo ṭiau ka ma riak ke ti lo in maw? Aw aw aw. Hlau tlat bawm vawm hi chu. Enge hlauh awm em hei bawm vawm lampang chu maw? Mi vanduai te hmel an hmuh hian e. Umm. A chak awm lo e, an kut te an bung a nia. Umm umm. Nia, a hlauh awm ve em mai. E, ka thil hmuh pakhat kha Sakei hi nih ka ring a. Aw. Chawngtui Changpawlah hian sazuk khen chhuak a. Umm. Ka va ve a, ka va ve dawn kha Changpawlah chuan a la var piang chiah lo a. Mihring lu Tiai vel bawr hi hetia a boruak engah hian ka hmu a maw? Kawng kawng hi a rawn zawh a. Kei pawh chu ka inring a, ka thu ve nghal a. Mahse mi rawn pawh lo a ni, min lo hmu ve aniang chu peng ta aniang amah chu ka hmu lo. Lo kal sela chuan ka a ngai siang a, kan kap fuh lo pawh len ni maithei a. U phurh awm deuh chu a ni. Ni chu in tawk zawk in kal ni maw? Aw chang pawl fai a ni bawk sia. Umm. Kawng a ni bawk sia maw? Umm umm umm. A zuan hnih khatah khan ka hnen lo thleng dawn tlat a. Amah in thiar filim zawk a ni chu. A niang kei chu ka thu alawm kawngah chuan. Aw. Patling lut tir vel hian a lu chu. Umm. Tawh chak awm loh e, mai sakei lampang chu maw? A ti tlat aw. Mi rawn pawh sela chuan kan nghet a maw liang a, kan tan pawi deuh thei chu awm ang. Umm umm a ni tak tak. A nih leh hei tun tum chu kan duh tawk rih mai dawn a ni. Inzawmna te kan la nei ve chu. Aw aw e, kan hriat te ngaihnawm thin a, kan lawm lutuk e.